Nobara chuan chan chuak tu te chu hmuto ma se a thian ten hun har stakan to la ya lo mai mai chu a thei bik lawa mahito le Itadori po chu chunglama an lo line bai ngat kata mahito chuan Itadori chaklo na chu midang ani ti thria in mihringa hmu piang te chu ati boinan a hmang zela chutiang bokin Nobara le mahito po chu an lo in tong ve poka mahito hi pahnia a in siam kan ti to kha o aban te chu sei taka siamin Nobara tlan chemek chu man nge etuma kan hriat tawng khan Nobara hian perek le tu bo manga hei hi silai ang dewa mangin nei chila chuan a man tlak lutuk lawa chu wangin ani hi aum hladeu thina ni mahito chuan thilzum dam tak chu siamin chu chuan Nobara ba na chuan lo chuna ma se Nobara po a soft du bik mi alo chu thil chu alo chut dar sak veka Nobara chu chunglama tlan ngalin mahito lama chuan perek tam tak chu a the thlangala mahito chuan angai na hrelo tak chuanin alo ena Nobara chuan akut chu hanti rejewin chuta perek a the thlak tam tak chuan mahito chu an vitlanga chutia mahito a boilai tak chuan a ron zuang tlua a chala chuan perek pakhat da in chu a chungala chutia a ring lo lutuk tak maya Nobara ron che chu mahito chu a in veng man lo chiang kher mai nuailama Itadori nunglam tanga lo bei tum mek mahito po vitlangin alo oma hei hi a taksa pakhat jok Nobara in alo soi sakwang ani chutia a taksa a in siam that mek lai chuan Itadori chuan a ron hnek zuya mahito pon thisen chu a phu chuak ngal zot mai Itadori chuan a in siam rem le ma in ti in cholo chuan a hnek char chara ani chuan Nobara hne na chuan lom thu chu a soya nangma wangin mitam tak ka chan him thei do ne chuan kamal lo ti ka hriat pha boka atia Nobara po a che that deu wanga lo phur to khopin tuna chuan in baina tak tak chu kan tran tong chu le atia ma se mahito chuan kati dera ti in atlan chezui ngal de ya Nobara chuan lo le le ro ti in anung lama chuan a zui ve ngala mahito chu sapwe lama chuan atlan luta Itadori in alo soi sak mek mahito po chuan a taksa chu alo then dar veka Itadori chuan pakhat chu tlo dar vek ma se adang chu in zom khom vekin mahito chu atlan chezuya mahito te pahni chu anin hmua Itadori in mahito pahni a hmu chuanin thil thalo tak a thleng don ti chu a hre thei ngala mahito te pahni chu in tlan pel ngalin angai na hrelo tak chuanin Nobara chuan alo ena Itadori chuan a thei topin Nobara chu aw ma se apoi turang chu apoi mantlat mahito chuan Nobara chu a hmaya a khoi hmanatin ni Itadori chuan mahito pakhat jok chu kakong lo dang su ti le bangdeng tok khopin a hnek phaya Nobara chuan a hmai le lam chu adom vong vonga ani chuan naupang te an ni lai chu angai to le ta Nobara te hi kholian lo te tanga ron chor chuak an ni a mai chen naupang pakhat chuan school chu alu tran don chi a anu le pa te chuan a bek du zong tak chu an thlang tir vela ani ma sabera chuan a bek chu adana hmuna lo da lovin sang taka chuan mi panau pang pahni te chuan an lo da saka mai chen naupang chuan thu thleng do in a thei to pin a bek chu han bana ma se ama chu atlak pha lek leka ma se a bek atlak ma che chuan Nobara chuan alo man saka Nobara hi te tang nu hnap kan tiang kha ni lawa bek lo da thatu naupang pahni te po chu atlo vir long longa in te thai tak chuan ani chu ala au zui an zirtir tu pa chuan man ron tum ve bok ma se atlan chak em awang chuan aman thei lawa ani la chuan ala ti para deu deu le ngal a thian nu hi fumi ni in an ina chuan le ngalin fumi pa nen chuan games ten khel duna Nobara le fumi te chu anin kom chho zela Nobara chuan fumi chu mun sang sanga te chuan a leng pui thina an waleng na thina chuan meiche pakhat fel tak mai hi alo oma ani chuan thingpui tui tak le changtui tak chu alo pe thina ma se ni khat chu an kalna thin chu lo hnok vekin chulai hmuna chuan tuma chu an lo om to lawa chu nula fel tak mai chu an khuwa tangin alo pem chuak chu ni in Nobara chuan angai don em awangin naptui tlaphungin atrapa ma se hunte local zela an lo len ve ta ka chuanin fumi nen po chuan an om dun reng thei lawa an kong ve chu an zo angai to ani Nobara le fumi in kom ngai em mai te chu mitui parol tro chung chuan anin thla a fumi po tuna school nau pangani to lawa office a chuan hna lo thok ve me ka Shibuya chiat na te chu an lo soi ve boka a huna top don me chuan Nobara chuan ami thla a thian hluite mai ba ka a thian tharte du hun huna an tukhuma a bengam te chu a hmuwa Nobara chuan a to berna tan Itadori hne na mi zong hne na ilo hril donia kanun hi kamhang thakhop mai atia
ani chu tlu in athizuya Itadori ril runa lutukla chu chet ngai na po chu a hrelo chutia ril runa taka om Itadori chu mahito chuan aron pana black flash chuan aron nek ve pop mai Itadori chu hnunglama chuan asot phei on ona mahito chuan aban chu ti sein Itadori chu bangvom nan chuan a hmanga mahito chuan nang mihring khongai thlak pa khongai nai nga ma ni kha ti in Itadori chu a thir zui hrep hrepa Itadori chuan a thian tele mitam tak thina wang chuan in thiam lo na lian tak nei in chet lak po chu atum to lawa mahito chuan aban chu chemkom zum hriam taka hian a siama Itadori chu tha tumani ma se Itadori ngonga fikma che chuanin kutchu lo in beng ri in Itadori chu hmundanga chuan a om daya chu thil ti tu chu tudang ni lowin Itadori u nau pa ayo to do ni u nau tak tak an ni lo nia kiata lampo in Shibuya chu an lo thleng ve to ti kan hmua an ni chuan gojo chu silani ti hreve thoin pizom riam ero hmundanga chuan an lo da son hmana todo chuan Itadori hne na chuan thoro le ka u nau pa tuna hian kan sual le dona ni lom ni atia Itadori chuan trapchung hian ka thei to lo u nau pa tu man om to lo kamal to lutuk aron ti chuaka chu tianga tong ta mai chu todo pon lo khongai hle in ator na chu anasadon ti chu a hriat thiam puya mahito chuan ithu soi kha azoi lutuka engma ka hreve theilo ania ti in Itadori chuata mureng chu ronzo felatuma todo chuan a technical lo mangin mahito omna chu lo thlak zungzunga mahito chu atlo zui ta hrepa todo chu Itadori ma chuan adinga Itadori in ma ason le ngei theinan ti in a fui pa ngal molmola Jujutsu sorcerer kan ni a kan tlo mai turani lo khonge nangma karing na chekha om ti in Itadori chu azota todo thu soya wang chuan Itadori po chu ai ngai toilet vungvunga todo ruala mi pakhat local be kha akari ni ta ni in ani hi kiata a first year ani a grade ero ain ziak che alawani athil ti theina chu mi ti dam ni in tuna po hian Itadori hi ati dam me kani ani chuan nobora thove ram phram chu a boi pui tur thu hrila adam kho chua theina chansu thalo viau ma se a thei top a chua tur thu hrila chutia nobora in dam kho chua theina chans anei ti hriat chuan Itadori chu aron phur thar le a mahito le todo chuan an lo tan ve chi a todo chuan mahito lo vi na chu bumin chunglama chuan atlo chho waka ron nei chilve tum chuan mahito chuan a technique box chu ron mangin mahito omna le lungron tla omna te chu a thla kwal zungzunga a kut te chu lian taka siamin todo bainan chuan a hmanga todo in alo hnek ve don chuanin a taksa te chu a lo ti ko chek chuka mahito chuan khoifu tum viau thin ma se todo chuan an omna alo thlak zungzunga wangin a bo thelle doi thina mahito chuan khars pakhat chu ti chuakin chu chuan todo chu ati buaya chulai tak chuan khoifu tum don ani ti fu in ti tak mai chuan todo chu vok khoi ke otuma ma se ani la chuan Itadori nen an omna hmun chu alo thak le hmana aril ruwa chuan nanami chu lo langa min ngai dam ro o ti pa le black flash nen chuanin mahito chu a han hnek waka nunglama chuan a sot phei on ona ma se ding le ngalin thalutuk thina tangin aron lete alo ti zui miwa chuan mechamaru chu alo bemial miala mechamaru chuan miwa hne na chuan huntama nei to lo wangin mangthana thu chu asoya miwa in sum zo lo chu a trap ta chiam mai mechamaru chuan athu chana hnunga tan miwa chuan atel lo po in nunhlim tak lo nei chho zel se adua chutia lung chetaka tabla chu midang chuan shom ti tak chuan an lo ngai thla a kiata zirlai mai ba ka hian Jujutsu sorcerer zongjong chu Shibuya hian kau kho man ni a todo le Itadori chuan an style book khalo mang le in an position chu an thlak le zungzunga mahito po chuan bei chu harati khop mai an kut thlak la anasia an kut thlak chu na viau ma se special grade nge chuat ko dok chuan chu ma sela an lo zal har khop mai todo po chu ain beng bau zok zoka mahito po chu pahnia te chuan ai siama han khoi fu ve bok ma se ataksa chu a then som zungzunga wangin ana hlei theilowa mahito chuan an lama chuan cars thanem deuh tak mai chu a chhual le a chung cars te chuan an ni chu hnuai lama an tlak puya chuta Itadori te lama chuan cars lian tak chu a chua chu cars chuan ei ngei tumin an ni pahni chu a ngala he cars hi rel pian ang tak nei ani nge an ma chuan cars pakhat chu lo oma ma se todo technique wangin an him le thei sham mahito la chuan du tok mai tum lo a mi hring hmu piang te chu cars a siam lo le mandor hol tak siam nan chuan a mangzuya mahito chuan Itadori chu check thei viau ma se todo ero a technique thataka wang khan a check hlei theilawa
todo akuta khoya han tum chuan todo chu lawin siam rem zungzungin ama jok chu aleng le po thina Itadori chuan a curse energy chu mangin mahito lama chuan lungchu na tak chuan avoma todo po in lungchak taka kal le a omna chu alo thleng ve wata ani chu curse energy tam taka in tuamin mahito lam chu apana ani chuan mahito chu black flash mang chuan atlo a mahito po nunglama chuan avir pheile long long to ma se engtin ma chuan om chuang lo mahito chuan in pani khan chak viau ma ula katharau in khoifu ani lo chuan kana tak tak don chuang lo atia Cars tam tak chu aron luak chuaka chung cars ta chu lian taka lawin siamin todo le Itadori ta chu an uma mahito chuan valal Itadori hei hi I hun to ber tur ani hi hriang che be sei tur engma inei to don lo aron tia chung cars lian le rol tak tak ta chuan Itadori ta chu pon lama chuan an nor chuaka an hnu loka an ni hau chu in pango in zial mu bupin an puak dar veka todo chuan Itadori omna le mahito omna chu athak thleng le a ani chuan mahito chu man betin Itadori chuan alo khik ve ngala mase mahito chuan alu chu lo thon dein atlan chiatir ngala annuwa aban chu sei taka in siamin an pahni chuan a beizui ngal alu tang chuan ataksa chu siam le ani chuan salt multiplicity anti mai chu amanga hei hi mihring som pahni jet bel khomani a chu chuan polymorphic salt isomer anti mai chu alo siam chuakani chu thil chu todo lampan chuan atlan phei ngala mase todo bula thleng ma che chuan todo chuan mahito nen an omna chu athak thleng le a chuta Itadori in mahito a khoifu ngei theinan an omna chu athak thleng sak le ngala todo chuan chu khar su alo ngai ne deuh nge ni avoi khat to po alo na phian le ngala todo tiang mikhong lutuk po chu khar chuan a hnek leng pot pot theya mahito la chuan Itadori chu alo ti boy ve char char bok arin idea akuthlak an adawang chuan todo po chu afim khur ve dewa kongpuya hangar chu charin chu khar lama chuan avom phaya chu hangar nen chuan an omna chu in thlak thleng ngalin chu khar chu a han hnek po pani kha chu khar chu todo voi khat neka chuan a zo dera heng hau hi an kuthlak anawak ringota chiang taka voi khat I khoi fu ni chuan a zo dera ni mai pahni dang chu a hnung lama an ron lang le ngal zata le lama mahito pon ataksa chu lo zom khom le in Itadori lama chuan cars pangang ang tak tak te chu a chua phei le a ma se Itadori pon chung hau chu lo dim vak lo atha chakna chu mang tangka in signboard lian tak tak te chuan alo voma ma se an pu ber mahito ero aduang chuan a khoi fu thei hau lo mahito chuan lo man betin Itadori chu a peileng lopa ani chuan Itadori chu a zui ngala ma se todo nen an lo om dun le a hmu chuan a ding deuh chata a thil siam chak tak tak te todo in har sat a nei lawa alo da tha mi a hmu chuan in mahito chuan todo chu da tha tatum ve a a domain mang mai chu adua ma se a ma a domain a mang tuma Itadori ko chunga mi sukuna in ati dan kha a reve renga ma se mahito chuan ti dan tu hria in a domain chu a mang lui thawa todo pon chu thil chu a hlau thong ti chu kan hmu theya ama chu simple domain mang chuan alo in veng ve vata ma se Itadori ero in a domain a mang zo ma a thlen man ngei tumin mahito lama chuan atlana lunami hi chu domain rei lo chi ani a mahito le sukuna chu chung lama chuan anin hmule tange ya ma se sukuna chuan tun tum chu engtin ma chuan atilawa mahito jok chuan Itadori chu a tha tur thu a hrila ma se chu hun rei lo te chu atan chuan a tok leka ayo todo kudle lam chu ati sorboka ataksa puma fan ma chuan todo chuan a kudle lam chu a sat la hloka a kut sorbok chu puak darin chu tarang chuan dar thalang ang tak mai chu alama chuan a ron tla zui chu chuan a thi hrui chu ti chatin a thi chu leya chuan atla a mahito po rang taka todo ma aron om ngalin todo chu black flash nen chuan aron hnek ve popa todo chu curse energy nen lo in veng ve bok ma se black flash chu a thonat em awangin thi chuan a luaka mahito chuan tuna chuan engpo mangila akuta beng ri thei to lo boka katan hian awa ol samdonem ti in todo lam chu apana todo thi in le thleng ve le chuan aloketa chuan Itadori thalak le a mai chedu em takada chan thalak chu alo oma chu chuan todo chu ti phurin angai to na chuan takada chan ne chuan tangdun angtlat te chuan a in hria a mahito in todo khoi tum ve le chuan todo chuan a thluak lo mang ve kewin mahito kut chu alo beng saka Itadori nen chuan an omna in thak thleng le ngalin Itadori chuan black flash nen chuan a hnek ve le khatia mahito kut abeng awang khan todo kut chu akang na sakhop maya chu mai ba ka akut le lama chana wangin thisen a hlau hnem to bok nen ani chu ni khohrelo chuan a om zuya Itadori chuan todo chu enzuin unau pa kalome
tuna chuan lo chol hadam toro he na hi kan zo felange atia mahito chu cars lian taka chuan a in siama annuwa ani na diktak car spirit pianzia diktak chu alo langta a Itadori hne na chuan I pian cham kalom puye che alo ti deuh sapa hetiang ani don hi chuan chakviau ma se Itadori chuan a khoi fu to ni chuanin ani chu ana thei to don ani anni pani chu anin hlau lo ton boka anin panding le ngala Itadori lo pet na chu mahito chuan asam chuan alo ve saka chuta etek chunzom tumin ma se Itadori chuan chu a ke lo ve na chu alo phi cha sak deuh maka Itadori chuan ana ka chuan a han hnek baka ma se engtin ma chuan a umlo tunami hi chu ami hring taksa anga nem duak angkha ani ve to lawani kiwa changle amaya changte chuan thilzum hriam tak tak te chu ati chuaka chu Itadori bainan chuan a hmang zela Itadori chuan a thei angarang chuan bum ve thin bok ma se special grade in mun ni mun thuma tanga avi kwal reng chuan dang thei reng chu ani bik lawa Itadori chuan mahito chu awanek vak vaka mahito la chuan ngai nep ti hriat takin akut te chu alo phar vela mahito chuan Itadori chu a hmaya tak chuan amana chuta Itadori chu zuang kang pui vakin lea chuan a so chora sorcerer tuma in an lemang theilo black flash chu Itadori chuan mahito lama chuan a chua phaya hi mina zongin an hmang theilo mai baka sorcerer dang phei chuan du hunhuna an hmang theilo ni chutia hmang vengo tawang chuan a ke chu khurin Itadori chu ading theilo ngala mahito chaktaka lo phei chu a black flash chu khan awa fu a ani chu thi alu ngalin akiwa thilzum takpo chu atliak ngala Itadori chuan ake khur chu alo chum tri a tun tum chu tlom zo ka chang atum to lo khopani mahito chuan tui chu ati phone baka ma se Itadori po alo ding het vetlata tui kara tangin rang takhian ron lor ma se Itadori chuan black flash nen alo mi khwal don miawa wangin ranglu tuk tak main ani chu asot son le ngala asot kwal vak nu chuan Itadori lam chu aron pan le a anni pani po chu anin hnek ngala ma se mahito chuan avun cha tak chu da tha in a energy chuan ama chu in venga Itadori hnek tuma a siam rem lai tak chuan a energy chu a thla dula chu vele Itadori chuan a tak salang laia chuan a hnek popa akiwa thilzum tak om chuan Itadori chu vi tuma chuta ayo to do chu aron tong chuak le a nangkhar spirit khan hei chu iring phakher lawang ti le akut chu han beng lui le ngata chutia Itadori omna ain thlak le thuta wang chuan mahito chuan a thel chiang te e Itadori la adu ang than chuan alo siam rem to boxi Itadori chuan black flash ti in a han hnek le popani kha mahito chu chunglama chuan a thon chho le ngala a sol body po chu a che ngal veka mahito chu a hanin kom lok vela ma se khar siam tur pakhat ma chu alo pai to lawa Itadori chuan khar sa po ron piang non le ni la ke hian ka that zel tong che engkima kamha khal zel tong che arai piang ani chuan ke sanghar ka ni anga sajupui ni po in ke ching hnia ka ni anga ruli ni po in ke chu mu pui ka ni yang ati ta chera mahito chaklo na chu asol body kha ni a ma se Itadori chuan a hnek dar vek si tuna chuan chakna reng chu anei to lawa Itadori tha hlau chuan atlan cheta von vona ama a ataksa in siam thajung zung thin kha tuna chuan in a thei to lawa Itadori la chuan man hmolo tak chuan alo zela mahito hlau tuk chu tap ringotin Itadori chu lungte chuan avom ta vela Itadori chuan mahito chu apet vaka mahito la kal theilo ma se a thei anga chak chuan a bok wak ve miel la chuti lai tak chuan a hma chuan kenja ku lo langa ani chuan kachani mamo em mahito alo tia